ama saberin Thawhlehna chuvângin Pathian Paul hovila tin ropui karon siam ania Zothansanga Pathian thilte hnênah kan nunna lo thlen theina tur chuan Thawhlehna omzia kan phakang takin zir hovila Pathian Paul nan Pathian thuthiang lim lo ngai thlang u Kolosa bong thum chang khat atang hian chu ti chuan Krista hnênah kaihthawh nom ve to chuan chung lam Pathian ding lama thu Krista umna thil te chu zawng rawh chung lama thil oma te chuan in rilru nghat tlat rawh leia thil oma te chuan nghat lovin in ṭhutnaa in nunna chu Pathianah chuan Krista hnênah thu rukin a sia Krista kan nunna chu lo in lar hunah chuan nangni pawh ama hnênah ropui zinga in lar ve ang a thuthiang lim lalpan kan tan mal min som sak ro se Pathian khoi na dilin i tong trai ang u lalpa thina hnêah i Thawhlehna thuruk khaturin min pol la kan ti a chu i mi pol na dum tak mai chang tur chuan i thu kan puan chole kan soite lalpa kan tan nangin mal min som ang che kan ngai thak na lia tu le dal tu kan rilru la peng tu engma phal su la i thu tak thilte theina in kan thin lung chung rela na thokin thuron soi je lang che chung zong chu kan lalpai so Krista meng kan on di le amen le tun chu ma hian Thawhlehna chung chang manga Pathian Paul ho thain kan thria chu lam thu chu toy theyang berin an soi kan tum ani kan thria chuvângin khovel hian thu thar hriat chak tak aneya damdoi mu chhuah thu te hi khovel hriat chak thu thar chu ania ten sumle pai thua po masonna thu te hi a thu thar hriat chak ani zelanga khatiang khan soi tur taka ome ropui in ven na tur siam chuan ni ta ti te puan zar ni ta phei se chuan reilo te chungin minute second reilo te chungin khovel pumpui hi adap chuak don chu ni mai ani a chu tiang taka khovel har satna chinfel na thu thar du hriat kan chak lai hian ka rilru he thu hi lo lian khop maya kan thu thar hriat chak ber le thu thar du ber ni tina kan hriat thar reng tura tan chuan thina nia lali suwa thole thu aya thu thar du zawk hi don em miang ti chung chang hi ani a chawang chuan he thu hi Pathian Paul ho nan ngai tu ho vila tia karon thlan chan po ani heng dam doi h chung changa te thil chi rang COVID-19 kan ti ang chi te po niang ten kan sar dam doi te thleng point siam chuan ni ta khovel tan atang kaya atur tu tan thulom mani ti lo thei lo ani ngei in ka ringa amaro chu chung te po chuan hlimna thar te po min pe ni thei min ti thamuang po chu lo ni mai thei amaro chu aya thut du zawk kan dam na fam kim taksa le thar au dam na puan chuana khovelina thu thar a hriat kum enge mozat lo kal to kum sang ni bi po lo liam to po ni sela la dang lam chuang lo thulom eng nat na dan po dam na eng har sat na chin fel na tur tan po aya mu chho dang thazok lo eng buai na thua po a chin fel na man ropui ber thu thar ala helo te po ina an thriat zel tur thu dom ber chu lali so Krista thina hnêah a Thawhlehna thu hi nin ka hria khovel dam na
thu thar saber le lo momber perte khovelin min thil riatur anei lo lai po in Pathian thu chuan lali suak Krista thina ne a Thawhlehna thu mang hian damna thu thar dom ber thamuan na thu lo mom ber min thil reng tur aumani ti hi min riatir ani chuan kan han zir ho tur po hi apakhat na pani na ti a thur a inge mo zat soi chua chon tur ang zawng pon om thei ome maro chu kan tlin to le kan phak ang to kin kan thei ang tok te in han soi ve mai la tin kan tar lang du a pakhat na chuan lali su Krista Thawhlehna hian thil ti theina nei ni ti thu hi ni a chu a thil ti theina a chu magdeu mai chu a than muna ngei khan a lo thleng hal khania thana ta kha lung khalum lon lum son sa ani khani lum son ma chon tura mani mo phurna a inbel mei che om nem jok te an vat hlen khan chu an mani in program in ruam man na an ma chon hu phur om ber mai chu Thawhlehna thil ti theina a chuan lum son saksa alo ni tamai ti te kha helai thua hian ze lu tel kadua a thin an puya thina ma nen a Thawhlehna thil ti theina nen a tur na te trom pui na nen lali su Krista hiat fra ma khatir go polan adu thu alo soi kha Philippi bungthum chang soma khan chu anun in chin fel na tha ti ber chu lali su Krista Thawhlehna thu khani chu ka thil du chu ti in le lin thar tong ka ma phei chuan adu than na pathum kha aron soi chun zom ta khani a he Thawhlehna awanga thil ti theina lo thleng hian kan nunna hian eng ang tak thil ti theina nge aron thlen ti hi kan ngai to chian ngain ka re kho mai Thawhlehna thil ti theina ni si lo ke mani lamina thil ti theina kan in pek na thuk kan be na awanga kan chan le kan don thil ti theina chuan tur enge mote po hi mi hring lama kan lo in seng lu tam thei viau ang ti te po hi ngai to tel tulin ka ria heta thil ti theina a soi chan lali su Krista Thawhlehna chung changina min hril adu ber mai chu kha mi hring changna le theina zawng kha cross a khen be tel di thina oma chung zawng chu cross a chin fel mi hring ze hlui zawng mi hring lam chakna mi hring lam chuan ve tur om ang zawng kha phum bovina oma chung zawng chu Thawhlehna khan kaihthawh te la di talova nut chena om ta chin felina om ta chin ralina om ta lali su Krista Thawhlehna zoka chon nun thar ze thar Thawhlehna ina aron kentel thil ti theina zoka kha mi hring nuna hian a lo thleng tur chu ani ta ni kan tu nai rong bol na ko nga te po ni vekin ka ria enge moni ke mani lama chakna kan lo in khol khom to ke mani lam lo in buat sai na le lo in ruam man to na rin chan thil ti theina te hi duain kan lek lam ma mang ti te po hi lo min ka ria kan da poimo love ti na chu ni lovin abera kan nei palang ti lo om khok maya eng tiang zong pon rong bol do le la Krista thil ti theina chan pui na le trom pui zel na tir go bolan ka thil do ni ka thanga ni eng chu mo ama hnênah a an puya thina ama hnênah a Thawhlehna thil ti theina a tur na te ka chan pui na le ka trom pui na a thar zel ani tina nun pui ti kha he Thawhlehna thil ti theina ina mimal nuna na tho danglam langsar tak chu ani ta ni mei che om nem jok te po an suang tu na zong
an ruam han na zawng ti dang lam ani chu ni keimani lamina vati dang lam phota thilte thei anga soizui ni lovin thilte theina Krista Thawhlehna thilte theina zokina nga atho ataka va channa va buuna va telvena le va riat vena soina ngai taila chona panina chon hela lisu Krista Thawhlehna hi thil dang alo ni mi alo chatuana nunna lo ni mai ani thina china mi hring hlui khen be Krista thina ropui na china nun enge mo chan chu chin fel ani ngei mai amaro chu thina huna nun chin fel atok lova thina awanga than hun thuk thim bera zethar du omzok ronchor chuak tur danglam zok nun thar lo nung chuak tur zok Thawhlehna di kherhi kan soi chan kan soi tum chu ani chu ta chuan ani Thawhlehna thale zual an cha ka wangin an torna an chunga an lo rel to le thlen tura an lo ruam han to te kha pumpel an thang mi alo e ka tuar mayam ka chan tur chatuan nun hi a hlu e mai he khovel har san na le mangan na le torna khovel hreomna beidon na khovel ai hian chatuan nun ka nei na tur ka chan na tur ania wangin te in hebrai a te khan rinna faklo to te khan Thawhlehna thale zual an chan thria in chu chatuan nunna an nei na tur dal tua chuan engma siaman phal lo engma kha tling zawan ngai lo than tur zok omin an thelo ti na alo ni chu wang tak chuan ke hi Thawhlehna le nunna chu kani tu po miring chu thima sel anung rengang zona mung som paka chang som ni panga ala li son lo ti ang hian he Thawhlehna hian chatuan nunna min thlen tlatani ti hi I hre chiang teng u a pathumna chuan lali su Krista Thawhlehna hian hlona ti bo ma thai bu som ni paria chang soma te kan soi to ang khan than hunah ngei lau su ti an wat dong ani kha chu tiang chuan hlauna huna lau su ti thamuan na kan hmuwa kan dong alo ni Kolosa bung thum chang khata in nunna chu Pathiana chuan Krista hnênah thuru kinoma ti lom na chan kha he khovel a kanun phungpa ngai hian chuan lau na te ma chonang hreom na te po tu thinang tin chu mai ni lovin engkem ai mi ring ina kan du lo vor top chiat na kan ti zong te po kan ma chonang amaro chu khovela chuan chung kan hlau na zong laka lau su min ti theina mun kan thlen chil ve na tur chu a Thawhlehna hmuna Krista kan ma chon na hmuna Thawhlehna li su Krista orol kan thiat phak na hmuna ama ngeina min ban phak na hmuna kan hlau na hi ti bovina ti na alo ni ang chu apalina chuan beiseina siam la li su Krista Thawhlehna hian chu ni lu e voina nun ti hrom tu ber nun ti nuam lo tu ber kan chunga ron thlen thin tu chu beidon na hi ni tlat mi a beidon to chuan anan na thua beidon to chuan an chung ko thua beidon to chuan an nu pa thua beidon to chuan an fa te thua beidon to chuan ai zon na thua beidon to chuan a engkim mai khani vek mai ni chu beidon na khovela chuan lali su Krista Thawhlehna chuan beiseina nunga thlen ti hi Peter le khaton pakhat na bung thum chang thum le chang li khan chiar ma te avan ngai nom em beiseina nung hu turin min hring le chu ta chuan enge kan hmu zui ro chan cha thei lo a om to a
bol ho kai lo nun om to a nun khovelina ati ngui ati chau nat nai na ti dam lo le hrom thi nai na a phe thuk thei lo chuai thei lo nun alo om to a jong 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 vana kan ta na khek kan mu na tur kong lo in hong chu mấy say na thar den khovel nun ma chon turin kan lo in bo sai thar le don alo ni ta alo ni chu at pangana chuan lali so Krista Thawhlehna hian nun thar Pathianin na in sawmna a thledani zohna khan ale khathona chanchin tha zohna sia khan mung so bani chang som ni le palia khan bu phang le ya tla ka thi phot lo chuan amai na ong re lali so thu soi kha lo soi chonga chu bu phanga rala a to iral manga a chunga nun na zok nun thar aron chor chua thua soi ang che khan he Thawhlehna nun om zia hi mi hring lam arala mi hring lam chin felina oma mi hring lam theina chuan ani to ngai lo na a Pathian rin chana Pathian na tho thilte theina zok chu Thawhlehna nun zethar alo thena midang lam kan lo ni theina thuruk soina kha alo ni ta ni chu lom rom bung ruka khan alo soi paro puinain mithi zinga ta Krista kaihthawh ang khan keini po nunna tharin kan om theinan ati tak chat mai khani athi na in zom a Thawhlehna an puya in zom chu athi na du tok nun ani lo athi na nun khovel thi san la chu khovela chatuan nun van nun tem tura Pathian fa Pathian fin chan vo chang tura kaihthawh nun thar kan nei theina tur soina alo ni ta vek mai ani Isua Krista hi khovel chuan cross pangina ti hluma ati mual phova musid le diriam na tin re nga chunga bela rawh arel saka ṭhutnaa achunga aleka amaro chu khovel hian alo ne mi alo chunga chu tiang thil chu alo ti ni ti tir ko petera khan he tiang hen ron soi chu kani kha khami kha Pathian rel tlat le riat lo kangin an man tira nangnin mi sualte kudin cross in kheng beta in ti hlum ta khami ka Pathianin thi na phuar na te chu a phel saka a kaihthawh ta a ti kher kher ama chu thi na chal hlen rual ani lo wangin ti in tur ko te thil ti bung ni chang som ni pathum le ni lia alo soi kha amen avadik te lul em Thawhlehna Pathianin kan in zom pum khat kan ni na din mun hi tur ko pola hian awan soi chiang thiam te lul em korin thon khat mung som panga chowa kan mu kha chang som li pani le li bi kha han bi chiang tai la mi thi Thawhlehna po hi troi thaya tuina oma an ti te te a troi thei lova kai thoina om ati ta Thawhlehna thilte theina ina ati danglam aron soi chat chat mai ni choi moi lova tuina oma ti kha Thawhlehna thilte theina wang chon ropui taka kai thoina om aron ta chak lo na tuina oma tia kha Thawhlehna thilte theina wang chuan Pathian hnênah nun famkim chang tura Pathian thilte theina trom puina nun thilte theina kaihthawh alo ni ta ni ati ta ni mi hring lam taksa tuina oma an ti le a chu po chu Thawhlehna thilte theina chuan tharau lam taksa kaithoina om tin aron nem nget tamai ani ho chu tiang tak Thawhlehna lali su Krista Thawhlehna awanga Pathian thilte theina dom tu le chang tu ni tur chuan in hlan mol pul teng u avan than na om te lul em
khovelin chan chin tha a thlen hlei theilo na khovela hian katana chin dom ber le chan chin tha ber chu lali so Krista Thawhlehna thu hriat hi ania a Thawhlehna chan pui tur le tom ve tura a hnênah in hlan hi ani ti ria in ho Thawhlehna hmanga Pathian thilte theina chu kan nun ti fam kim tu nun thar min siam sak tu alo ni theina turin a thu thiang lim ral pan kan tan mal min som sang ro se amen